tuna in muang hian hello Tluangpuii'S Hmar ki aizol physiotherapy clinic in Keuh helai hian in chamari Presbyterian Church oma chuan helai hian in First Cry oma chuan tuna kan kal tu lam hi chuan helai hian chaltlang chhoda kong kha oma chuan anwai hi chamari west chukkhakna khanita chuan helai hian step chamari west chukkhakna oma helai step a hian ron chunga voina hian in Tluangpuii'S Hmar Academy of Fashion Designing a khan class kala dona ZIRLAITE anom to karinga hokarule chuan helai signboard hi mu thei turin om china chuan khiki in bolo na tur chu ni phot ta mom hemi hi west step chukha khania chuan enge in assignment biga tizau kano mem nile tizau law ronkal ala mel bi ka hola ito empo ni se class kan chan main kan chong cha yanga chon kan la nga chon class kan chan ang kan chai mo lalpang bathia me mangai tu kan class nei tu te nai min nei puila helai mun ron kal ve thei lau zirlai chen ka thar se tokte iom pui shoi thena an tan karon de saka an har san zona chan puila chon helai mun omang ten lalpa thiam na du lo kan nin angin an tumram lalpa thiam na pe thei turin zirtir tu te min chan puila zirlai te po taimang na thiam theina te peng che i khogena wa lom soi chuin hen zong zoi pai swa krista min karon dile amen chuanin tuna hianin kan share dangin mood board kan khoi meka a chen chuan in iron tisa tiro chuan in a chen chuan in tizo lo dewa chen in classroom a in khoya ni le du thu samang picture nei lo kan no mem kha ve the nia hi chu lo tu ta chuan ni le i ngatinge i mu lo Pinterest a changin i engtinge di ta dân khát cho khối mi hostel này nó mi à phải bôi khác về chú em bỏ luôn đi xe chuan đón chú đi đi chuan em nắng mà đi giấu tú đã khăn ta sẽ lâu giấu phèn cái nó mềm mồ okay, Stephanie, come out. Kam mood board hi chu kat het yang ka ti deu noi na chan hi chu ke ma hi ka personality hi ka no ve thei to pani chu ma che no chung khan si in hei bichi deu mo he ka visual ti na ni lawin I bet beach vibe top kha atel le deu thau bok sia chu mi ne na in mix tur ve la ka ti nya mo chan color hi chu ke ma ham dark deu hi ka du vak lo china wang han hei light deu tuna a pink lavender ti vel ang haute ani Tluangpuii'S chan clay le sparkly lampang hi ka war boka chan I kema hand makeup te hi ka nuam in noi in chei ti vel te nuam ka tiam chan vintage vibe deu hi ka du thau box sia ma se chu ta bo modern deu ka du thawa ma se ka personality a khan hei ti han kema kha karonin vom thlop ani mai giờ chú imut chú nang ma in thil ngai na zong lei du zong ka khom tina chuan keima ketia ka in ena tang hian inge ka du zong ka senghal heidan ka siam tur ang zong ka ti han chu ti ni chuan bad beach vibe plus vintage te ai collaborate dangas sparkle lam le lavender le khatia mo nang pangka ka tina chu kan mu thia mem helai kan mu khan I explain ma khan in a chen chuan she thiam lu tuk lo mai the ma se in han explain khan in enge achiam thin ta chon mood board ta chon in she tu chu beginners in lania thiam hal vek lo in lania
kha en me khan asian hal vek kher lo pun apoi lo o chan chu voi khatina kan try na vek ania kan perfect lo di khachian sa vek ka chuan ni kut be vek ang I ka mood board hi a om za chuanin hei mihring hianin Tluangpuiin harsatna hmun thim atanga ron chho chuak ang vek kha kan ni ta chuanin sumi wang chuan dark lampang hi ka hmanga chuanin I enlo engkim hei dark ka changin chuan ten a light nen tiang ka rong ka pol ta chuanin I kan hun thim to atanga I ron tho chuak tur ang chi khanin ka hmang ta ka mood board ta hen dark lampang hlir ka hmanga chuanin I khami dark ka po hei karon siam chwa tumbera chuan awm za chuanin hei I khoimuna po kalila mihring chu kan poimo na kha I hemi kan thop nom hang hang kan lan chwa tiranga chuanin chumi mai ba ka mihring chu kan taksa eng ang po ni se kan thop nom hang hianin anal nai kan pho chuak thei tur nia chu wang chuanin hei hemi net ang lampang hi kamu ta hang karon thlang chwa ga chu chu ani net kha chuan see through ang deuh hei rawng am lang ang deuh tina ami vai mo okay very good le kut beng lem thank you I midang ho po kha min show thei ang chu tu na hianin in show nga chuan min show thei lo ang chi kha chu timeng min show ro ka tin na ki zo ka chu in thil ti kha in du hei idea te ka lo pe bel thei dan cheu min show du kha chu chuan ti lo ang kha chu apak kha chu ka dismiss cheu nga in ho thei o but aswip do ka tu sweep pu ni se